Dr. PC Biaksiama Dawt Sawi, Lanna, Part 5. Ziak tu elti Ralte, Krista mingin tibayle vek ule. He video hi tu na chuan kala chhawng man lova. Pu Biaksiama thu Sawi dik lo le. Rin dan ho hi abul re ta chuai thlon angai awangin. A video hluyami te chhan nakha karon ti chuak chhozel timin hriat sak ula. Ata tol tein kan kalzel donia. Kanin nga na lungphuma kan chian chuan e video hi chu thunoi takani ti kan hresuak thayanga chan tlak po ni lo ni hi a kan ti jok nge inarin omani chuti chung chuan huna oma pathian zarak kadam chuan karon chang chhozel donani ole pu Biaksiama chuan advantage 10 zolnaya anpom pi huai di chu mi thuziak ruk mang le zolnai ni tum ran ani thu asoya chutiang chuan apua Ellen White hi adam rol puite testimony a po pathian mi takani a voina kan zinga adam se chuan pu Biaksiama soidan le pi White nun dan khai khin theina omanga pu Biaksiama po hian aril ruat thak nge karing engpo ni se ani hian zol nei der anga apu chan lian ber mi thuziak ruk chungchang hi bel chian adolem arulang ro tin fer takin zirchiang don tiang o ti chuan kan zirchian hnuah pu Biaksiama chan tur zawhna Pawimawhte tak karon tar lang dona min chang thei don nge don lo kan en don ani khaile pu Biaksiama tongkam nge hi han tar lang masaila ka unaw 7 day polami te chuan an zol nei LNG White thuziak te kha tharawin abik taka apek te ani awangin Bible ang hiala thawkkhum thudik vek pathian atanga adon vek angin an ringa an pom bokani ma semithiam ten athuzia ten hanbi chian tak chuan midang thuzia omsa be chana aru kalo enton asiam danglam seta ama irom chuak anga achhal tlat baka chung athuzia te chu tharau thiang lemin a hnena daireka apek nia soite anni chunga in soi pathian te chu tun hnaya mithiam ten research baya an hanzir chian chuan White kut chuak ro pui berangai thai the great controversy bu hi mi sang pasari ziak atanga a copy chhon lo ni rang si a chutiang bokin adang te po heng atang hian White khami ti sa mani ti anga chhal literature tongin plagiarism alo ching reng mai ti an mu chuak ani heng hi SDA how to ten eng point nial thak tumma se fin fiana chiang tak nei an ni awangin nial thak rual ani lo ti in pusiama hian du tho takin a soya ka chana pi White hian dan kalin mi thuziak a copyem Dr. PC Biaksiama soyang hian mi thuziak aruem a chana chu rute nang ti hini 7 day Adventist ka ushan ro rel na sang ber chuan thu top siamin LNG White hian mi phalna lovin midang thuziak aru nge ru lo fin fi aturin kumsang khazakwa somriat pakhat ogas ni sompalia khan hetiang lam chui mi ukil Vincent el Ramik-a chu an ruaya Adventist ka ran chunga ukilte an roi chuan a fair don lawan ngayawang ni ngei turani Roman Catholic mi nge ukil Ramik-a hi an ruai kher ani ukil Ramik-a hian Ellen White thuziak le America dan poimo zual sangkhat chuang chu darkar zathum vel azir hnuwa Adventist Review September ni som pasari sangkhat zakwa somriat pakhata khan a hmuh chhuwa report te atar langa athutluk na chuti hian a soi Ellen White kha midang thuziak ruk mangani lo tin akut chuak te hian copyright privacy dan anbo chelo tin asoi ngat ani Ramik-a report hi achia du tan description a link karonda Ramik-a hian Ellen White hotu DM ken raida thuziak le sangka zakwa somsari le sangka zakwa somriat chawa thuziak te achiar hnu in aril ru chu abuai deuh atia ma se Ellen White thuziak anlu chil taka aril ru om dan chu ti hian aziak le ngat bok Ellen White thuziak a thu cha om te hi karil ru ti danglam tute anni ama soisel tute hian pi White thuziak in thu cha anei te ain
Biaksiama di thuziak ngol ngo ka chau anin sorbing awangin antuman thelna sa hle ani atia ukil Ramik-a Ellen White-i thuziak te azir chungin angai nat man zia ti hian asoi Biaksiama ka thinlunga khoya Roman Catholic kani a Catholic emo Protestant emo tu po lo ni ta po ni la Biaksiama ka thinlunga hne a tin ril ru on sa ran le ril rum het lo deuh te an ni lo chuan a thuziak te hian a chiar tute tu po ati danglam thei ka ringa ni ti in alo ziak ani ai hi endu ta there simply is no case the Adventist Review September ni som pasari sanga zakwa samriat pakhata ziak ani enge a thu cha chu tin Ramik-a zota ani chuan a thu cha chu apoimo bera ama soisel tu te hian tlar ni khatan chiara om zia an shelawa a soitum chelin Biaksiama thuziak te hi an la chuak fo ani ma se a thu cha pum pui hi chiaro u aziak tu in enge soitum aziak tu chuan eng chunge a soi tak tak chu a thulak na nar te chu apoimo lo enge a thu cha ni ang tia zawhna hi apoimo ber a thu cha an ngai poimo lo chuan Bible po hi chiar tlak ani lawang tin a soi ani tin Ramik-a Ellen White in mi thuziak a man sakdan chu ti hian a soi bok Ellen White din hmun hi in satuin in a sadu ang deuh hi ani a man thei man ro man nge tul then khata oma tukverte kongkharte leiro chante le adang te in satu masazok ten heng man ro mang hian ziarang le ruang am then khat an lo siam to en tur chu awm boka in satu chuan heng thil sang hi ron kengin amang tangkai ta a chuti chung chuan in a design dan te a topa lan dan te a topa ruang am te alen zong te le alan dan te chu in satu te in lo sak to nen chuan ain ang lo veka ti chuan a topa a kut chuaka chuan a hming chu ada ta a ata liaw achang ta ni tin leiro chan chu hetakala kania kongkhar chu sotami tukver chu sotami tina soi lova soi angai heklo hetiang chi hian Ellen G White in ama ma thuziak tu te hnena tangin thute tongkau che te clause te sentence te paragraphs te phek then khate amang nin ka hria dan anga ahim china heng thuziak te hi amanga tin alak khom te airo puizok le moi zokin kutchuak anei zia ani tin Ramik-a soyani Ramik-a report hi endu chuan anwaya hianin description a link kalo da donani ole Ellen White hi dan angin kota po tu po in kingdom se midang thuziak a man chhon dana hian thiam lo achang don lo chiang ti alang ta a hei hi Dr. PC Biaksiama Dawt Sawi Lanna bu ka zia khan chip chiar takin karon tar lang to ani kha pusiama hian heng te hi a hriat ve reng karinga Biaksiama midang thuziak hi dan lo angin aru tia pu na te online a en thiam chuan heng ho azonna hian tunaka soi hi a hmuh tel ve nge rin om ma se alan dan chuan Ellen White a pu na hi dota achang mayang ti alaw ani mai thei ani engpo ni se danang chuan Ellen White a thuziak konga dik takin ati ti kan theta ani plagiarism tian soi thin dan lo angami thuziak lo copy na a khan a fihlim ti hi thurik takani hei hi pu Biaksiama hian lo zir thale ram te se tin Ellen White hian a thuziaka midang te thuziak a hmang ti po a chianga pu Biaksiama rel ru ti boy tu chu Biaksiama a thuziak a man tur midang le khabu ron chuan a thuziak te hi SDA te pom dana pathian hena tanga local thu cha ani theidon emni ti hinin ka hria ani thlir dana chon midang thuziak copy reng chu pathian atanga chuak ani theilo ani pathian thawkkhum ani theilo ti na ni chu wangin pathianin azol nei temo Bible ziak tu te a thawkkhum dan le pusiaman pathian thawkkhum na a hriatthiam dan hi ain milem en lok te ang pupisi Biaksiama Puhna chuan Ellen White chuan a thuzia te chu tharau thiang limin a hnena directin a penin a chal atia hetianga a Puhna hian thawkkhum
chungchanga arin dan chu ati chianga pathian thawkkhum nge thuziak ni tur chuan direct taka tharau thiang hlimin aron hrila pathianin ron dictate tur ni angai nei na lang athumal tin te chu pathian thawkkhum ani angai ti achiang ani ti zong in angai tlat ni ma se ani ngaihdan hi bible ziak tute pathianin a thawkkhum dan nen ain mil tlat lawani ain mil lo dan chu tuna yen ho teng o mi ka bung li chang khat atanga chang thum hi isaya bung ni chang ni atanga chang li atanga copy chhawn ani zol nei mi ka hian a copy chhawng lalte panhi na bung som pare atanga bung som ni ziak tu hian isaya bung som thum paru ka atanga thum ko atangin a copy chhawng ani mathai le luka chuan atam jok chu marka chanchin thabu atanga an copy chhawn ani heng ho hian an thulak na narte an tar lang lo bokani pola phei chuan greek milem be ho thuziak chu pathian thu cha asoi ti fiana na manga entinan greek la thu cham thiami arata sa ziak chu angya langanin a copy chhonga tirko te bung som pasari chang som ni pariat epimeda sa ziak te ani ang ina copy boka tita bung kha chang som pani enla menan dara ziak te po a copy bok Korinthon khat bung som panga chang som thum pathum en bokang che juda chuan enoka buami a copy boka juda chang som pali le som panga enla thupuan ziak tu zawhna phei chuan ain larna hmuh soi fiana trong kamatan enoka buami chu ahmang na sa lea kalau chiar chokange enoka bung som li chang khat le thupuan bung sari chang kwa kha khai khinang che enoka bung som riat paruk chang khat le thupuan bung kwa chang som pakhat kha khai kin la enoka bung som kwa chang som ni paruk le thupuan bung som ni chang som panga kha khai kin la enoka bung som kwa pakhat chang som paruk le thupuan bung som ni pakhat chang khat kha khai kin la enoka bung za chang thum le thupuan bung som pali chang som ni kha khai kin la enoka bung za pariat chang thum le thupuan bung thum changa kha khai khinang che thupuan na bung kan ron tarlan te hi enoka bu atanga lak atam hle ni enoka bu hi bc za somnga velami ani a kumza somnga nuwa zawhna hian inlarna a hmuh soi chuana trong kamatan atlar ngai chia te a copy top ve tho bokani luka point chanchin thaziana te chu chanchin lo om sa to te atanga ala khom ti hian soi lo chiarang o kha thil kan jing lo thleng atirata a hmutu tele thurong bol tu ten keima ani min hril ang khan mitam takin ziak antum ta a theophil traber abulata engkim fel takin katsuya indot zel initan ziakila atha ang katia mana thuan zirtir che khadik takani ti hriat thainan ti in luka bungli chang khada changa chang li enang che luka thuziak te phei hi chu mu mangle inlarna changa don ani lo na sa a midang thuziak chu achuya ti chuana ziak chuak ta ti ama ngei na soyani hetianga achui chua ani awang hian pathian thawkkhum ani lo pha em pha lo ani a thuziak chiar tu tur te hena chuan thil thar hlak hril atum lowa ma se thudik hril adu zokani ti atar langa luka ziak hi ama irom chuak ani lowa midang te ta chil khom ania pathianin thulak na nar dik tak thlang thei turin akai hruaya aziak chuak ta a chu pathian thawkkhum ni in bible a kan lo pom mia tho ani tin thuthung thar bible chang tam takhi apocrypha nena in ang deuh chia atam maya tuna chuan soi vek lo maila a chiar bel du chuan an introduction to the apocrypha phek za somnga pakhada changa za som sari pathuma khan chiar tur tamani ole bible thu zong hi pathian thawkkhuma pe kani a chuti rualin pu biaksiama soi ang hian tharau thiang lemin direct taka athumalte te a pe khau chu bible a hian tlem te chau an oma entirnan thu som pek te hi pathian trong kam le kut ngeya ziak ani a tam tak hi chu history te thu fing te la cham chi te dan te ani a pathian chuan zol nei te le bible ziak tu te chu apola inlarna le mumanga te thuwa hriattira anni chuan an thil hmuh te
adik zia ti hriatturin mi thuziak le history te an hmang ti alang reng ani chanchin thra luka ziak po hi marka bu le chanchin thabudang atanga afom khom ani a pathianin a pui ani pathian hian mihring fam kim lo na chu Krista chanchin thapuan darna man ruwa atan amang ani entinan peterathon khadna kha petera secretary zia ani awangin agramar changkang hle a peterathon hina ero chu atong kama por hle sanghaman tu zia ti a hriat hle ani athu cha ero chu ro pui hle thung lal davida po la cham mi hriathiam ani a atong atluang tlam nal khop mai thupuan ziak tu zawhna ero chu atong a por hle a amosa chu berampu ani wangin berampu tongkam amang na sa hle ani hei hi pathian thawkkhum chungchanga bible zirtirna chuani pathian thu chu khoi emo atanga copy chhawn pawni ma se thu tak nei tu chu Krista ani a khovela thu dik zong zong mana mi le tu na mi po I suata vek ani pola po khan pathian tak ring velo Greek ho cham la tangin thu ala a pathian thu cha puan chhuana tan tongkam fu berni a hriata wang ani a thawkkhum ani na bo chuang lawani a om zia chu pathianin bible hi thumalte te in a thawkkhum lawa ami man mihring te zok kha a thawkkhuma anni chuan pathian hnena tanga thu an don te chu an mani tong man thiam dan danin an soi chuakin an ziak chuak ve mai ani zok tin ti te amai ro chu ti tongkam te hi athumalte te a thawkkhum ani lawa chu wangin bible hi tong sang le lin an ni po in athu cha bo lo ma se adang lamna tlem te om thin reng ani Biaksiama po in bible alet ling antia ale lin chan chu athuziak om sa te afam kim to ka arin lo wang ti achiang reng ani mishing fam kim lo tak te hnena pathian chuan puang chuaka ti chuan annin tharau thianghlim kai hruaina hnuaia an thiamang tokin an soi chuak ve mai ani pathian chatuan thu tak ro pui chu mishing fam kim lo na nena puan chuaina oma ai hi pathian ruam manna ani hetiang chi hian pihuai di thuziak te po hi thawkkhum ani tin 7-day Adventist te hian an ringa ama pihuai di tongkam ngei lo tar lang te ang bible a thumal tin te hi azu thawkkhum vek ti nani lovin bible ziak tu ami hring zok kha a thawkkhum chu ani zok ti na lo ziak ni pathian in zol nei chu a thawkkhumin an nun pum puya ngonga an tongkam thleng te poina ngonga ma se an leile ka te chu thununin thumalte te in afa in an dictate lawani kan soina enga tang hian pihuai te ring hlel tu te rin hlelna bul pui chu pathian thuziak thawkkhum na chungchang a hian ani a muslim horin na anga pathian thawkkhum na ring tok hi Christian zinga antama thumalte te chu pathian in an dictate a amalte te a soi chu an lo ziak thangal zel emon tia Ellen White thuziak hi pathian thawkkhum ani lawa midang ta copy chhawn chop ani tia walau taka Ellen White soi chetu masaber chu DM ken right akha ni a ani boina po hi thawkkhum chungchang tho ani pi White thuziak te chu atong kam then khatte athu cha bo si lawa amoi nai zo ka thlak ani khan DM ken right hi bible thumal tin te thawkkhum na verbal inspiration ring me ani awangin pihuai thuziak en non na le atong kam then khat siam thana chu ngaihdan lovin zol nei dera apu tamai ani ma se DM ken raida boina ber chu pathian thuziak thawkkhum na chungchang hi ani Biaksiama Puhna pakhat le huai sar taka dota mi abumna kantar lang lok dua atong kam ngei kan chiar chuak ange The Great Controversy bu hi mi sang pasari zia katanga a copy chhawn alo ni reng sia ti in pi huai di chu aru karala midang thuziak copya apua ma se ama pi huai ti ngei hian sanghazariat somriat pariata anchut The Great Controversy ti bu thuma shwaya chuan history bu then khat a man thute aziak vek sia ama pi huai di tongkam ngei lo tar langila
a thena chuan history ziak tu ten thil lo thleng chan chin te an han da khoma thupui hriatthiam na hnena thlirna tur emaw a rem dan anga kai toina chu ziak tu hming nen ka han ziak chhuaka ma se a thena chuan a ziak tu tum chu chiang to ka alan to renga wangin chungte chu katar chuak kher thin lem lo ti in a lo ziak ani chiang hle mai ama nge in thuma hruaya a ziang hian the great controversy buwa hian Ellen White-i hian Inlarna a thil hmuh te chu history bu tenen ain mil chuan ala chhawng thina chung le khabu te chu Jane Andrews azia history of the Sabbath tite the big ne azia history of reformation te Willie azia history of the waldenses te Uriah Smith azia the sanctuary tite James White azia life of William Miller te kha anni a Biaksiama hian huaisar takin dot asoi le tlat mai pi White-i hian aru karalin thilati reng lo kumsang khazriat somriat pariat a khan thuma hruaya history bu te ahman ve thu aziak dei to ani henga le khabu man te hi Adventist ko shan mi pa ngai chuan shelawan lawang ti tur khopal lar ani hloma the great controversy chut chu ani ma te kumsang khazriat somriat pahnia khan Ellen White-i hian heng thuziak then khat alak chhawn na le khabu hi chiar turin rongbol tu te le kaushan member te afui zo kani Biaksiama Puhna anga aru kami thuziak la chhawng chuni se heng athulak na le khabu te hi midang hnena chiar turin ati arin lo ani awm zia chu heng history bu ahman te hi Adventist huang chunga an hriat lar ani awanga mang mai ani zo kani tin Willia le khabu the history of waldenses po hi Adventist huang chunga alar ti achian na chu January sanghazariat somriat pathum khan Adventist te kaushan chanchin bular Review and Herald latu te hnena Willia le khabu hi athlonin pek antiam ani hey hi the great controversy sanghazariat somriat pali edition lo chua ma kum khat le thlakwa velami ani tin heng smita zia the sanctuary tite Andrew sazia history of the Sabbath tite White azia life of William Miller tite hichu Adventist le khabula takania in tina an le khabudana a fekang tiarin the great controversy a hen heng le khabular tak mitinin an hriat tlang lon common knowledge anti hi Ellen White-i hian aru karalin da aloti achianga heta changa kanzir chua thei chu pi White-i hian midang thuziak alak chhawn na hi thilti lawa aruat lo tina anita phota tin pathian hnena changa adon Inlarna te ziak chuak turin heng history sa te hi amang changkai tina ani bok heti lo zonga thutluk na kan siam du tra lani chuan Ellen White-i hian mi thuziak te arukin ala chhawng ti tar langa ama le ama inti mual phona turin the great controversy bu hi achut tir tina ani don ani chu thil oi lo ani box si ani pi White-i hian Krista le satana in dona ro pui the great controversy chungchang hi kum sang khazariat somli pariat atanga kum sang khazariat somnga pariat chung vel khan ahmunona a then chu thai hil le thina a then chu hrechuaka a zia lai te in hrechuak le a thil hmuh te chu history ziak tu te nena in milte chuan athunai na manga ziangot ai chuan common history ziak tu te man chu tha ati zok thina film emo movie emo ang hian Inlarna chu hmuh chungte chu a thathayang bera ziak turin ain buat sayani Ellen White-i chuan the great controversy chungchanga Inlarna a hmuh lai hian pathianin Satan and Ellen White-i chu a bei tur thu a hrila chumin hu loka betel krika anom lain akut veilam le ke veilam chu a zeng ta a tong thailo boka kartam tak chung chu akutin engma a hre thailawa a chipa tuivot an leipo in engma a hre thailawa kal atum fawa athule zela hetianga lai hian the great controversy bu hi aziak tana thathum huwa chuan chu tianga atak sadam lo na phena che tu chu Inlarna tangin a hrechuak ta lekhabuzia katum mek ziak thailo turin
setana chuan kanuna la katuma nima sela min chan chuak turin pathian vantir kauta chu ron tirani thil dang ka hmu ba ka Jackson khwa ka omlaya baina ka to lai ai khan ka risel to jok don ani ti ka hmu ani ti in Inlarna hmu thu soyani hetianga le khabu poimo ani awang hian setana point a baina sa ti a hriat ani pi White-i'n Inlarna hmu to te chu history nen alawin mil thin ti alanna chu kum sang ka zakwa panga khan beisela anom lain sabat nia WC White hian anu hriat thei turin Willie Azia History of Reformation chu achhiar rilau lawa Rome sipaiten Bohemian Paul te an baidan chu achhiar lai chuan anu pi White chuan lo pot chatin anu zela thil thleng tur chu alo soya ale khabu chunga omlo thlengin asoita zela ani chuan ka chiar ngai mi lawa nima sela thil khendan ka voitam tak hmu tirin ka omani ati ani hetiang hian film angin am huthina ni ole Ellen White-i'n Inlarna hmu dan phung le thuziak ada thlak dan hi kau ran chuan ma na tangin an lo hriathiam to a kum sang hazriat somriat pathuma khan pi White le khabu testimony chu chhutnon turin kau shanin a rela pi White-in testimony azia lai khan man mo tak le har sadna kara azia awangin atong kau che man te siam thatanga in an hria a siam thatne turin kau shan lu berte chuan thuan lo ti thluto ani heng hun lai atang hian pi White-in pathian hnena atang adon thucha te chiang turin history le khabu te a hmangani ti hi an hredai to a Biaksiama ro chuan thurukin thup anga soi chuakin mitam tak bum tur azonga a hmule treu mai theiani Ellen White do tu DM ken right akhan pathian atanga local Inlarna te chu chongkam te po siam rem chi to lo ni na ngaya thucha ti chiang tura thuziak dang man te chu arem tilawa chu tianga arina wang chuan atlu phata ani kha tin nutrition lama mithiam Dr. Cliff McKay-a Cornell New York State College of Agriculture and Life Sciences professor na kumsom thum pasari lai athoka nutrition le diet chungchang khovel pum huwa po asul sutu ani a college azir lai pakhat Helen Chen chu 7-day Adventist ani awangin a student nu atang hian Dr. McKay hian Ellen White alo shave chana atopa chuan pi White zia aile ina thuron te chu adong ta a hele khabu hi Ellen White-in risel na chungchang a thuziak te chilkhom na ani Dr. McKay hian kum sang ka zakwa ma adam doilam thila thuziak te khachu rin tlak lo le scientific lo ni na ngai top maya azir lai Ellen hnena chuan heng a thuziak te hi khoya changa lak nge tin makti deuh tak chuan azot tangala anhuwa Dr. McKay hian Adventist chanchin bu editor Francis Nicola hnena chuan Ellen White-in risel na thucha azia te chu atuipui thu a hrila Francis a chuan Dr. McKay chu tharau thil hriathiam tura arwat lo awangin pi White soi sel tu ten pi White risel na thucha te chu copy chop nia an pu thu a hrila Dr. McKay chuan oi lo mel takhian thil ni thei ni lo chu chuan thil a chin fel ain thil ati har sa zual so ani a hun lai mi te a copy chuan kum zabi som pakwana risel na lama zirtir na le theory makpui pui ta zinga engtin nge copy tur big te le nol tur te chu a thlir ran thiamang khang hun lai mi te kha om zenei lo tak takan nia tuna chuan nol ani to sin pi White hi hetianga lotling taka ziak tur chuan a hun lai mi te aya hriat na lama advance nia midang lambik ani arin om atiani anhuwa Dr. McKay hian Ellen White thuziak te chu zirin scientist te ma po zirtirna apeta fo ani pi White risel na thucha a hmu chuwa te chu review and herald ta achwa a tun thlengin en thaina la oma description a hian karon da don ani hi pu Biaksiama hnena ka zawna chuani min chan thei chuan galom hle ang pakhatna Ellen White khan a thuziaka history le midang te thuziak a man telawangin zol nei der ani phatina ani em panina zol nei der ani pha chuan
zol nei mika chuan isai bu ami a copy chhawnga Johana chuan Bible pon lama le khabu enoka bu ami a copy chhawnga Paula chuan milem begrik mi fing ho thuziak a copy chhawnga Luka phei chu historical research lang lakani pi huai ti ang thawin an thu cha ti chiang tu atana midang thuziak la chhawng emo copy chhawng an ni a ani po hi mi thuziak copy chhawng an ni awangin zol nei der an ni ve iti na emni zawhna pathumna mi thuziak copy chhawna atanga thuzia shim chu pathian thawkkhum ani thailo ani chuan Bible a hian engchin hinge irin zong copy chhawn lo zong te hi ami irin Isuale pola te po kha midang thuziak lak chhawn ching ani sia anni hi zol nei der ti ve em Bible chuan mathai bung sari chang som pahnia in soi selang bokinan soi selang cheu in te na ngai bokinan te sakang cheu atia ka zona te hi min chan sak nge ka bai se ni ngai thatu te in zawa in lalpan mal som cheu ro se amen